Kami Momak He Thilhi Higher Secondary School kan kalnaya kan thian pa pakhat lalhiman a Thiltawnte min hrilania lo omle danglam tak ni lem lo ma se ka hanta lang ve te ang tin ngai thla kanum jok nan keman ka tonangin karon soi mai donani kum sang ni pariat kum khania kum top lamania kan khuwa hian sabatlan chi pangpar lam hi tam khop maya tharon sik chho hi chuan tlaizong koi thuang chongtlai ti te hanon par chowa thangkam thiam devin koi thuang thang thlengin an huma thangkam thiam wak lovin tlaizong le chongtlai kan chang ve thunga baka chongtlai le tlaizong hi chu akung hi alo lian deuh bok nen thang thleng hankam nan wak na chi ani lem lo shrim bok thang thlenga ok the deuh ho chuan ni lenga an vil pe phei chuan somli somnga don te hanok thina aruk tak chuan kod ve thin khop mai khati lai kha chuan saba ve nan erkan te kan la mang ve wak ngai lova saba khan minatam ne ve em bokani sikul kan chol to nuwa hian ni khat chu ke main bazar kai kong lama hian tlaizong par kan chang ve te ang te in sairo kherle sailhum tam tok nen tuin tur botol te akran chung chuan kain hol chuak ve a khati lai khan kumsom pathum mi vel kani ve to ome ram na tak tak kha chu kalakal ngam bik chi alova dai nai vela kha chuan mani hian kain hol chuak ve fo to ni ti chuan katlai jong chan tur mun chu ka juk thleng ta ka chan tumna thingkung tak ka thlen ma tang chuan sawa lo tlan tu ho chu ka perle kau thina chol ring le vamoi doi thiam ar pa le walte engten hano tlana per thak phei chu kan nei hlei ti chuan an kal dar lai tak chuan ka chan tumna thinga chuan ka thu ta wang mai ani mishingin ka chang ti chu an hre ve nge alian deuh ho phei chu an ron fukai thadu wak lova ambul vela thinga chuan an sot thewa an thlok le dai thin anu dewa chuan chu tiang an ron le chu kalo per pop mai thina kawa ne siamin chol ring pahni le wamoi pakhat chu ka per thave ter to mai ka chana tang point hun chu akal vele duai to chhun chu fak hun hani to omang tia chuan ka jun chuak chu ka chana tang chuan jun mai katuma kain phorpel trep tia chuan ka thlang deuh tang chuan patlingin on han thian khar ang hi oron thian ri chu ka hreta ni chu ram hnuai ngang ani bok nen kain phor tur po chu ka phuzuk maya thomom na lam chu ka bi zui ngala ka thlang dewa far chu lian vak lo din na bula chuan mi pakhat kordum ha police ke korang rong ha chuan milo thli reng mai chu ka zuk mutani kan khomi tuemo sawa ve thoni tura ka ngai kha nia chutianga karin lo tak mai ka zuk mu chu ka boi deuh nuai ni mai zon katum po chu ka hre chang to lova kain let ve ta tok maya dik tak chuan misualam thadu wak lawani karinga keila no pang mai kalani bok nen ka hlawani miron pan hlai vai chuan ka per po pang mole tiril ru ka putlai chuan chupa pui chu ang tawak wak maya akare zawlu tu kha makati kutum pani leng don chuna ang zo mai ni chu athori kuk mai bok nen dik tak chuan ka hlaw to ni mishingani karina zong te chu abo to miron pan hnai po ni se per tur ko om to lo shim bok karil ru chuan ka tong trai mul maya zep tur om lo ka hlaw hle mai karin lo deuh mai chuan engtin min ti tum lo wani ang chu ain hera thanglam panga chuan akal liam thada dai mai ni chu ton hnu ka ngai tu le ta makati deuh mai chu khapa khan nima ton che temo nima kalri mo kha ka hremi alawani chu no pang mai tuna tan chuan rap thla ka ti ve khop mai ka zun chuak te chu ka hre chang to lo reng akal liam hnuwa chuan thinga tang chuan chukpa ngai poin ka chuk thei to lova a zuanin ka zuang thla kholama chuan ka thei to ka chak chuan ka tlan che ho ta ni kong la kha kong pa ngai ni lo kong ru ang le kani bok nen nim siam le lingi lo velin min lo kai ve chen bok nen ka korte chu a thlena sa khop maya in khatlen chuan ka chawle ka dang ro lu tuk chu ka thori shok to ni berin ka ria kanula chuan ka kortret vela mu chuan
min lo la hau hre mai le ngal tlaya kapa bula asoi lea chuta chuan kapa bula chuan kami mu chung chang chu ka hril ve a minoi lo sak viau karin te reng nen kapa chuan solai rama sawn manin an vak ngai lo naupang phei chu kal karem ti hlei nei ma tia thil pakhat ka hre chuak zuk mai mana kan pian ve ma thil thleng to nia kapa te hian an soi ka hre pho to thina chu engdang ni lovin tlai zong ka chana rama hian kan khonu pahni hi papal zong tur nan chuaka ani pahni chu tlaya po an ron ho tak lawa chuan an kalna tur ram an hre sa bok nen an chhungte chuan an wangai ven ta ni zan khuan zon nuwa po an mu zo ta lova he mi te pahni hi ni zat an po nuwa kho thelom te nen kanin ri na kho thelom ram laman ul siam te hna an chuak ta hlul mai ni an mu nuwa hian an soidanin kong an bo ani ome chu kal zelin thenom rama chuan an va chuak ta hlul mai lo ni an bo na hi ram hla ni lova tlangwal chak thatan phei chuan minute somni kalvel chuania an bo na ram le an mu na ram na hi bo ruak me lang point an nat viu mai sia nutling thankin tu te po nei hial to an han bo ngut mai kha chu khotlang mak ti le ti tling ve chiang ani lian tual tuna karon soi tur hi atong tu hi ka hre tatlat lova athu soi ka hre tangang te hi karon soi chhong mayanga milo hre thiam tho tura ingai te ang kum sang ni pathuma tanga sang ni pali chhovel khani ta in ka hria chuti lai chuan na tho bok hi ka nei lova tho turam wa hian kain lo ve mai thina zan kha chu ka mel hriat nai tak mai hian night bus a khala zui turin miron soma hemizana hian passenger nei don lo thule bungrua hlira phurh tur thu min hril hmal boka ti chuan ke po chuan ka pe thu chuan ka lo chang ve maya champhai tangin zana kan chuaka passenger han biak tur anom lo bok nen driver seat bula chuan ka thu ve a kan pahni chuan kan ti thlabor bor mai chhungte kan pel thla khuwa po kan pel thui ve viau to tia chuan kongsira chuan mi pano pang sikul bek akni om tak te hi akal thanak nak mai le a chuan du ve lo te khoilam pan tur nge ni ti te kan zo ta ani chuan tuipui khuwa kal tur ni thu te soya ani po churan chuang ve maya engma kan zo zui lem lo a mele om dana danglam na kan threlowa ke ni po kan ti le bor to tia chuan ka ba hoi phei ta kan mi pano pang phur chu aran lu tir ai khan alian tatlat mai ni chu mak chu ka ti viu maya engma phei zong ka soi chuak ta lem lo wani ka hoi le ta kan ti san le maya driver bula po chuan engma kala soi du chuang lo koi ni thum vel kan tlan le tia chuan ka pa hoi let le a chu kan mi phur chu night bus si chen do na lo ni to ni chu chuta po chuan engma kala soi du chuang lo wa kan tlan le deuh tia chuan ka pa hoi let le ta alu chuan bus seat chu alo pel zur to mai ni chu chuta zet chuan makati in ka hlau to kherasin bus la chu chhuk zonga tla ne ti lo chuan atlan chak thei de lo le ngala driver in enga tinge monile ati lai chuan kan mi pano pang phur chuan ka chhukanga are mayang aron ti tare wani chu heta ka vain le hi chuan mi pano pang kha lo ni le to a kong khara chuna chuka keini po chuan thil thleng chu apa ngai chi alo bok nen engzo na ma kan zo to lova a chuk vela kan han tlan le chu speed ba ngai thlap chuan kan tlan le thei ta ni chu khami tuma kan ni phur kha ram huai te halo ni ngai ni chuan ram huai chu kam hu ve to chu ni phot mai ti na soi mi te mu thu tuna mi po hi mizoram kho chaklama papakhat me hol roina a mu nia a soi ka hria tangang hian kan soi ve ange me hol roin rama karia ka wa bul mai son tlung chu ka kerpu ka chuta chuan me hol karwa bok shan sualem lo chuan ka thlam chu karing maya me hol tur thing te karem fel zana chuan son tlung bula chuan cholbuk anglek hian buk ka zara hannun don hi a harlai berania a thile thu thina wangin hemizana hian aria chil ka tumani chumdangang thobin trankana tura chuan a thile thina a topa chuan ka trankai ve theita
zan rei lam to a chuan kalo mu hil seka chuta chuan kepen thomang tak hi ka hria ngai that lo na nei lem lo chuan ka in thing hara kama mei eng china chuan mi te rep te mai samkir be bep te hian milo en reng mai ni chu ka phu te uzok nge nge a eng tin min ti chuang lo ba ke point eng tin ma ka ti lo bok kanin en tok mai ni chuti lai chuan muang chang hian ram hnoi thim lama chuan ka hmu lai reng chuan akal liam ta dai maya a pian le mel vela kha chuan patling than kin to mel puma se ate em mai thong aliam nuwa chuan mak tak mai hlona chuan miron mana mei chu watua bel sau sawin mutpo mu hil ngam to lo chuan kameng tlai war ta thak mai ni azan le apo mei hol chu vil kala du wang chuan arialu le ka du sia ama zana thilpa ngai zan lo kalo tong bok nen omdan chu ka thiam lo kher mai le zantira chuan ka zokli thlaya zan rei takpo vil ngam lo chuan ka chhak dewa lofa te ne na riak chumi te omna lama chuan ka han chho be taringot mai ni thlam nei tu la chuan zona milo zo sek le ngala ani po chu ka Thiltawnte chu ka hril ve boka makati ve khop mai rammi an tiang hi i mu ve ni don chu ati ve ringot bok rammi kan ti te hi ram hoi chi khat tho nge an nianga siam tu in ke mani ang thowa siam ni zo kang le an pian phung phu lo hian thom te hi an chua theinin an na soi le ze la enge in hriat le in ngai dan ni ve le siam thara Thiltawn mak he thil hi thil theng tak tak ania atong tu ngei po hi anatam ve a chuwang chuan an phalna kala lo bok nen khoming te ro karon ta lang lo mayanga tunagron soi tur khu ai hian nu parek indang hnim hi anoma pa jok chu siam tharania an pui chuma engi ni nulian thatak bun eng lampang mi te chuan khopuya omni se nulaman tamni theidurani hi an ti ve sap sap thinania kumni velani nei nuwa chuan fa pan neya lowa hun chowa pa mei pa tan chuan mi te nei ang nei ve du chuan thatha mi alo thonga ya siam tharapo alo tura chuan mutbu le bu phai nen ain pulut ve daroi mai ari te a chuan ariak lu chu anom ve lo bok nen ama te chau chon ram chu riak ta arialu zan khatna chuan engma thil dang lama tong lowa ma se zan ni na tang chuan ram hoi lo wa thoman ti angkha a hreta fo maya an thing ki thluk lo ma patling til trial ze to tur autrial ru aru thom te chu a hre ol lowa atu zinga la an nu ma bingel point engma amui na hrengai si lo hemitum hian apu zon te silai chu arialu pui ve nge ya na tho atu le ma wang chuan engpel man mai na khosa lowa ti chuan thingki thoma hria thin po ngaya anei chhoviu to tia chuan zan kha chu alo pia mual putlan alo pom muala chuan sial in si thom ni om tak chu a hreta chu zet chu ala hriat ngai lo ni bok nen makati ve hle maya anin si chu mi tam takin an thira an tran zong an lo aw ni om tak hian mi pui ni om tak chu an lo aw ri ve hul hul mai boka amak chu ti ngei mai relo te a chak jok chu anom ta ni ngei turani alama chuan aron phei ta buan maya abuk lam chu ron pan nge ya hriata wang chuan asilai chuin abuk tu la chuan lo ding ve tok maya thompo lo nai zela asilai chuan ka nge in ring chuan alo in ring to hle maya ma se athang kor ruam anron in thleng ta tia chuan thom chu are ta tiak mai ni chu are chiang lu tuk chu angai te chu thalo rum zo ka mi pui tam tak aw thom le sial in si thom ni ngei tur are rual chuan leishik ram zong po an re ngal duk thei are ngial ngai chan nuwa po thom reng a hriat tak lo wang chuan buka chuna lu ta amut san ve le tamai ani hemizana hi chuan engma thil dang lama hriat chhun zom to lo wani sial in si thomang taka hriat atanga ni na vela chuan tlaya ana thok bang a ho nuwa chuan ala ma ve de bok nen vahrit zan riak vel ka tur zomna chhuwa ka thui ve taka kal nuwa chuan vahrit nupa in hnaite maya lo phut hiang chu hmuwa an pahnih chuna kap thlata hlo maya ka abuk lampan chuna kal thangal sok bok buka thleng trep to tia chuan abuk bulvel ni nge ya hriat atang chuan nutling tap hliam hniam thom chu hretamai ni chu
a thawm hriat chuan a thawng ang ani ang a kal lai pawh chu ding ve chawt mai a uluk zawka ngai thlak chuan a buk ngei nin a hre bawk si ngai tha zan lo chuan buk lam chu pan zela tuma hmu ba nei bawk si lo makatiin a hoi mai ani ome har sat na em tok lovin lo chu wa zowa minol pui lo wa ta an buai viu line ani chu ol thong takin a oma lo ten hala bule thlai dang chi ten thla ka siam thara bu po thangi mai lo wa lai angin arama chuan riak lu talim lo wa bu po an lian viu to tia chuan a tham sang hnuya chuan son lung hi aronin chek bum ta thun mai ni chu asak main son tlungom na a mu si lo nen mak chu tinge mai thlam son ngot donin buai thla ka ti ve deuh sia upatin an du lo thil ani ti hrema se in son lova son tlung chu lai bo ve ka tum ta zo ka son tlung chu a chek cheta vek maya ma se ngalbel thei turin an fa kumpola tling lo chu natlok na po em lo chu na bo ral taringot mai ni mi te chuan siam thara son tlung che wangan nga ya then khatin thil theng palve mai ani hanti boka nang ingai dana ni vem le pile pute se le sang hi dik vek lo ma se a thlen dik na chen hi ong vele tla thina lo ni tin makle de mai chu fa wang ron thoa bu po an tul zum chho tran tia chuan alo zat ve do na chuna bu chu leya pot lu tu omang mai hian an pil bo zo vek maya bu kung tu na nu ma po mu tu rom ei lo an ti ani an lo nei na ram kha ram huai hau ram te hani an ring rum mai pulian bunga thilton he thil hi atak taka thleng ni in he tiang hian atong tu tong kamang hian karon dali mai don ani he thil thlen na hi kumsang khazakwa somkwa mai kha nia ser siram nei kumani kanu chuan no pui min lak pui man ma se anaw pa ya fu chi lo wangin ke mai nu ram thlowin kariak lu ta kan lo hi ser si lui kam mai omania ser si lui hi khodang ne na kanin ri na khuwa wang ri kham sa ni kan lo hi midang no atanga fa nu tu ka omani lem lo wa amai ro chu kan nu dam sam lo kom rei deu wangin nu ram thlo tu ra kariya lu le ro hi chuan kan ri te hi chuan lo thlo chu an lo zo duak to hlom kan zaw lama chuan keima chau riak lut ka ti na ni chu soi kai lukila pa mei pa ni chuan are thei hi na me chena le mi pa na zong deuh tho kan tho nga ya mi rual hian kan se ve man lo ni ber mai hemi kuma po hian in lama tangin chame tui thaing ma ken tur ka nei lo bok nen kan kho thenom ram ser si ra le lama chuan thang ka kam thina kan kho thenom lam hian ser siram lam hi an ron nei thlen zen lo wangin ka me khop chu ko vele mai thin nu ram kan thlo trana nu pui po mi hnunga zo kan boka nim chu ka tran tlai ai chuan ana lian lu tuk lowa ni chu asa tha thin bok nen lo tho chu so rem takani ka chaw ngai hau lowa ni chuan min dai ngang thin lo zo kani lo ka thlo zo a chuan luya chuan kain bol mai thina kain bol zo nu a chuan ka thang chu en ko in thlam lama chuan ka pheile mai thin tum khat chu kariya tanga ninga na nia ka hlo thlo zo chu ser sia chuan intifai turin ka chowa lui ka thlenga ka tui khuatina kain bol mol lai chuan ka chak deuh lu ka tang chuan thingron chek ri kau thom chu ranoma kan khomi ni do no ti chu ka chiang hlia kan kho thenom ram lama aram nei tu te lam chu an ni ka ring dewa in bual zo thuain chumilam pan chuan ka thang chu ken chhomol bok opo alo ok ve nuala thomom na lampana ka thang ken chhomol lai chuan thinghar lian pui mai hian miron teng ta sok mai ni chu thingharon chuan lam chu thingchek thomom na lam chu ni ti po ka chiang viau mai chumilam pan chuan ka kal thuaya ma se thingchena nu mai mo mishing nu mai mo eng ma aum lowa angai na hrelo taka ka din deuh reng lai chuan thinghar chuan miron perle pop mai thin ma se khoilam tang ron chuak nge ni ti ka hriat lo wangin ser si chu dai kai thuain ka thlam lam chu ka pan ta thor maya ka thlam ka wa thleng chuan thlam nan thla ka tang chuan mai zial zuk pa chuan thom na lam chu ka thli reng mai ka thli reng lai chuan thinghar hi mar em mai hian aron thlok fuang maya
mihring pa ngai tan ti thei ni reng karing lo ken reng lai chuan chulai ser si kama chuan mei hi aron te set seta mihring pa ngai ti ni karin lo wang chuan ke en ulu khop mai mei chu aron alian ta zela reiwak lowa chuan luidung chu a en tapuk mai ni chu mei eng chu ngun takin ke na thok le khata mei eng ina a en china chuan chiang tak mai hian me che pakhat a malama naw pum ran mai chu aron langta mihring pa ngai nen hian danglam na reng anom lowa amai ro chu aron lan dan chu makati deuh wang chuan fiazo ka en thi thlai le phot chu thain ka hria o chu ka va po du ngal mai bik lo ka in tak ring nuwa chuan mihring pa ngai ni thei ka hriat lo wangin kan awa chunu po chu aron hoi ngal zat bok thlam lam aron kal du chon kan nawa ani po chuan thlam lam chu aron pan ngal mai boka ka tui khuatlin patling om thleng vel chu ron dai kaya nei so ang reng tak chuan thlam lam chu ron pan ta ni tu hnu ka ngai tu let hian mechia naw pom le ngal khatiang emazan thima kal thei te kha makati ang reng hle maya ka thlam ron nei do ta ka chuan naw pom chu trap nga ka naw chu aron oi pa lo bok ka thlam ko aron thlen chuan thlam kong ka chu ka hona atui ron dai kai na kha a ho ve karina wangin mei chu na takin ka chema tap chaka chuan in hemro turin ka ti ta ni chutianga mei enga ron omta ka chon thilmak tak mai chu ka muta chunu chu pakhat ma chona ho ei lowa ka mu lai ngeya tui om thleng do na dai si kha nia thamaron thlen chona tak sai mo akorai mo pakhat ma a hu tlat lowa sersi luile ka thlamin kara chuan ro na huna omlo ti chu a hre chiang ber tu ta zinga mi kan sia amai ro chu a mel in thlashung dai mai le a chau mel e ma wang chuan eng thil ma chu ka zo du lowa reiwak lo meya anin hem nuwa chuan choi chu ka siama cho chu ka nei ta ni cho kan hanei khama chuan aron ham bai maya an muta chuak ti chu ka hai mot lo thlama chuan an munna chu ka siam saka kero nam thlak lama chuan kamuta thung zanlai pel hnuwa po chuan kalamu hil thei tlat lo chutianga eng mongai tu ka men reng lai chuan ka thlam hnuya chuan no sen han trap ngak thom hi ron ri chua ka chakanu fa mu te chu ka hanena danglam na engma omlovin tui tak chuan an mu bok si thlam hnoi no te trap chu no te tak nge nianga thil dang jok ti vel te chu ka ngai tu kai zela atra re ta ke ma chuan juk fiang e chu ka du ta ni mei cher chu ka chikaya thlam hnoi lam chu ka juk pan ta thlam hnoi ka juk thlen chuan engma ka juk mulowa chhole mai tuma ken her lai chuan kami khwal nu fa te mut na zon dap oi fual pol mai chu ka muta chumilam chu chiang zo ka en tumin kan naya an mut na zon dap chu alo kul pup maya ba ka dap noi ka kham thing chu pahni lai maya za chu lo thlia ka haram ria ka ngai dona wangin tia uluk taka ka saka thlam chu chemai mai thei ni lo ti chu ka chiang viu mai azat lia dana le adap ko na dana chuan adel tu chu arit ve hle ni ti chu a chiang maya kai ngai tu har zoka ka thlama omte chu mihring pa ngayan ni karing ta haulowa trideu tak chung chuan thlam lam chu ka pan chowa thlam chunga chuan ka lu thuaya ma se khami te nu fa kha anlo to reng lo khatiang kho parit kha chu ka hriat lawan chhuwa thei kha karing haulowa mei chu kanun tha lauru angreng tak chung chuan meilum chu ka ai tlai war taringut mai ni ram huai in fiam ka mu he thil thlen na hi la rei lowa kho pakhata thil thleng mak dangnam ve tak mai hi karon tar lang ve don ani then khat tan chuan ho viu win lang ma se adang dai ve ema wang hian in tar lang ve don te atong tu trong kamang hian handa le mai la kan khuwa hi thingtlang khote takte mai kongpui tha poina anat lo pona la rei lo takani na in ma na ta to zirna war tak khuwa kan nia naupang school kalhun laya hi chuan a re thiap thin nu le palam hian zirna hi an war em thina wangin zanlama naupang awak vel po hmu tur hi anom ngai mi lowa amai ro chu naupang lamin sikul lama exam an zo hi chuan kholaya hi naupang hi an tam thei le thunga a hun toy te a hi chuan nu le palam po an fa te an chhuwa zalian thiam ve viau thin ani kumsang ni som kha nia
kum chan tira sikul lua kum toba exam zo hun la yang khalani kan khua sikul sang pon angai te in kum top exam chon zo vele ta no pang zan nama pon to po antam le viau to kanin hi kho chung kong peng thuam tam na lai taka omania varanda hian bulb kan khai bok nen chhun zam hian no pang hi kan kot vela chuan infiam nan tak an ron hmang thina no pang in ti trap ron zual ko na le an infiam chaw tui an ron lam na ber kan ni thina tum khat chu jingdar ngari ma dewania khua chu aeng chang chau tia chuan kan kota chu no pang chu an ron infiama an hlim em mai le ngal kanu nen chuan tu fa te tak niang mo tunang jinga tin kan soi du na amai ro chuan hlim em awang chuan wa hawe mo kan tum san lowa kanu pa chuan khuma tang chuan kan ngai thla kan nui dun le suk thin heta tang hian khowar lima piang hi no pang hi an ron fiam ta ji mai thina kawa pi ngai lem no wangin tu fa te ngen ni po ka chuang lowa zan kha chu ka phanu no pang jok sang te chu ang khosik chu tlun lu maya zan khu deuh thowa kanin boi pui hnuwa chuan jinglam dar thung vela chuna mu hil ve ta ma se kola en rual deuh tho chuan kan kota chu no pang ho chu an ron fiam le ta kan phanu tam lo mu deuh hlol chu an ti harang ti ka hlau deuh wangin mun dang lo in fiam ri tura vasil turin ka thowa kongka ka honlai po chuan an na chian nak nge ma se chu tia kongka ka ba hon chuan tu ma reng an lo om lowa an thom po chu are ne viau nge mak tir tak chung chuan in chung lama chuan ka lut le ta kan nu bula chuan thilam zia chu ka soya kan nu pon thom zong chu a hriat ve tho wangin mak chu ti ve hle mai chhuna lo nia ni lengin na kan thoka ni chu kan vui liam ve le maya zan lo nia pona chuan no pangpon to chu mejuk pa chuan ka en ring maya chuta chuan tunge zinga kota rin fiam thin tin zo bi kem em poni lo chuan an vai chuan kan bia ma se no pang ho chuan ke ni chu kan ni lo tin min chang ta hlom ani tu tenge ni ang a hria chuan huna kan kol thei pum so in lo wang te kan zo le nuwa po chuan tu tenge in fiam thin chu an hriat lo thui min chang le ta ni kan phanu tam lo po azia de upok nen zan ma salam kan meng rei ve bok nen kan mu ma hle maya tu dangang bokin jing ma taka chun kan kota chun no pang ho chu aron chia le ta nak mai le zan ma salama mut kan kham lowa ba ka tu naw chi angen ni ti hriat ka du wangin ka tho chua ka pona no pang chu fiangi tumin kongka chu kan honga ma se a ma jingang bok chuan tu ma an lo om le ta lo kota chuan ka chuak pheya kan khopa purwala thangkam en tura kal tur chu kan kota kal pel to tia chuan kan nawa helai no pang in fiam kha tu fa tinge muni le tin kan zo ta ani chuan no pang in fiam anom ka ban hrelo ve timiron chang ta thung makkati le maya ka hriat sualani hanti to nila tuk tin anronom ba ka kan nu nge poina hreve boxia ma se tingai na taka om lo wang chuan kalusan le taringot mai ni zana ron nia ma sanai to bok nen no pang then khatin ma sunata na anti anthil thar nei te ron keng chua ka hemi zan phe hi chu zandang zong ai nan tam varanda bang thanglam ngin pa chuan mi pano pang sirai lam keng inum kual vele me cheno pang hanin kai khom vel te chu ka thi renga ka thi reng lai chuan kota kan bu jem manama tanga no pang dang dai tak pakhat milo en ring tu chu ka han muwa kamit chu nuai thuakin tu fa nge ni hriatum chuan kan ena a mel chu ka mu chiang viau nain tu fa nge ni ka hre thei tlat lowa magdok mai no pang dang ho chuan an mu ve lo nge abul lokan kalpo chuan an be hau lowa an tlan pel kwal vel mai ni kan nu chu kan nawa kan nu po chu ron chua ka nui khilai no pang khi tu fa nge i hremi lem te no pang om na lam kan kok chu no pang reng khalo om le to lowa kan nu chuan khoi khi mo tin ka ko na lam chuena nui abo dai mai ka ti taringot mai ni kan nu chuan imit vai ni ang te le in chunglam lu chu ruala ke po chuan kamit vai ni chu karin deu wangin adin nalama chuan ka han chowa adin nalai tak chu alo hu deuh dup maya niran en pa avon bozem ban po chu alo hu tap nge ma se khano pang reng kha arain lan le to lowa
thil mak ve tak chu ni zana rei ma chuan in chung lama chuan ka lu ta kan bui fanau ten hena chuan ka thil ba mu le chu ka soi du ta lem lo atu jinga fiangi tung chuan ka muwa ka ve bo kan yang dar thum bor vela chuan ka thowa tap chaka chuan ka thuwa tap chak bang ong tang chuan pon lam chu alang chiang hleya ka thut deuh bang bang nuwa chuan khuwa po chu ron wara tum tan ta ni yang pon lam chu ka thli ran to kan kom chak kong lam tang chen no pang pathum in tia tok em le mai phang inang tlang tak tak chun ron kal chua ka an chal chu pongin an to khum chu a thui hleya an bek chu sei ve takani an lu chu a thing hle maya an samla chu a phir zong hin a tro vek mai bok a ro em mai boka thing tum chu an vor ka nga le thlen ma chuan an ngal tak mai hin an pe thina kalo trim oi thei a mai ro chu na chu an ti ve ho lawani ti ria tak mai hian an pe dual chun an nuya an khek tur mai bok kan khono pang an ni lo ti chu ka chiang ta viau maya tin mihring pa ngai dik tak an ni lo ti po ka chiang viau ani an thlan na chu atam em mai le ngal ka bul hnai dewa an ron in fiam phei chuan an rim chu na takani thotle kan ti mai hian an viramur mur maya an hlim em lai chuan pusaya chu man mo deuh mai hian ram noi lam pan chuan aron kala ma se amu ve lawa baka an thom chu a hre ve lo ni ti hria tak mai hian akal tlang vu abu mai an ni chu an hlim em lai chuan jing tong tra in khom dar chu ron ria an kal kiang zui ve ta ni kan nu hena ka thil mu te khril chuan kan nu chuan a hlawang reng hle maya khuwa war chuan kan bu zem kila chuan cross lem chu siama atar tawa mai om zia nei chu ka ring chi alo ma se mak tak mai chu tiang cross atar nuwa chuan an ron lang le ngai ta hau lo wani